Thirtu leh ngaithlatute ninga ni chibai leh vek u le. Nizan lama UEFA Champions League inkhel result ngaihnawm tak thlir a ngaihthlak ho tur a awm nual a, zanin lamah te pawh an khelh chhunzawm leh dawn bawk a, chung te pawh chu thlir a ngaihthlak hona innei leh dawn ang aw. Nizan lamah hian UEFA Champions League game eng emaw zat khelh a ni a, nizana game khelh ngaihven hlawh berah German Bundesliga champion lai Bayern Munich leh khawvel champion Chelsea te inhmachhawnah Chelsea lam a vanduai zawkah an tang a, mual neitu Bayern Munich hian FIFA Club World Cup champion lai Chelsea team hi goal thum goal khatin an lo hneh. Inkhel hmuhnawm takah hian Bayern hian goal shot tum 60 an nei a, Chelsea hian goal shot tum kua nei ve bawkin inkhelh pumpui thliarah team pahnihte an inkhel tawk ang reng viau va, chutih rualin Bayern Munich mual neitu lam erawh an khel tha deuh zawk erawh kan ti thei ang. Allianz Arena inkhel hmuhnawm takah hian a tir atangin team pahnihte innawr tawn a hmuhnawm nghal khawp mai a, minute sarihna Chelsea lam hian hun tha nei nghalin Fernandes chuan a hun tha neih a hmang tangkai zo lo va, hemi hnu lawk hian Bayern Munich tan Luis Diaz chuan a hun tha neih a bawhpelh ve leh bawk. Minute 11 a inher chhuak a, Chelsea team tan Caicedo chuan hun tha tak mai nei mah se, ani pawh hian a hun tha neih a hmang tangkai lo a ni. Minute 20 na goal hmasa ber kan hmu ta ngei ngei a, Trevor Chalobah chu che sualin an lamah goal a ti lut palh. He goal a luh theih nan hian Bayern Munich player pawimawh Joshua Kimmich leh Michael Olise te chuan an thawh hlawk hle. Tihian mual neitu Bayern Munich hian own goal hmangin sikhat faiin hma an hruai ta a ni. Hun a kal zel a, minute 27 na goal dang kan hmu leh. Chelsea team in penalty tul lo takin an chawi a, penalty hi Chelsea laka goal a khung ngei tur thu lo sawitu Harry Kane chuan goal ah a chantir a, English striker hian Chelsea laka goal khung hian a team hi si hnih faiin hma a hruaipui ta a ni. Amaherawh chu hun tam pawh a liam hma minute 29 naah Malo Gusto siamsak tha zet mai chu hliam vanga rawn kir. Cole Palmer chuan goal ah a chantir a, hliam vanga a rawn kir hnu a game khelh pahniha goal a khung ta ve ve a ni. Hemi hnu hian first half ah goal dang a luh belh zui ta lova, hun tha erawh kan hmu nual a ni. Second half ah pawh team pahnih te innawr tawn a hmuhnawm khawp mai a, goal chance kan hmu nual. Minute 57 naah Harry Kane chuan a hun tha neih a hmang tangkai lova, minute 63 na erawh goal dang a khung belh leh. Gnabry pek tha zet mai chu Harry Kane hian goal ah a chantir leh a, he inkhel a a goal hnihna a ni chiah bawk. Tihian goal thum goal khatin Bayern hian hma an hruai a, Chelsea lam hian na takin nawr let mah se, a pawimawh goal an khung thei lova, Bayern Munich hian goal shot an nei leh zauh zauh thin bawk. Minute 90 naah Chelsea lam hian penalty hlawh chhuak ngei tura ngaih an ni a, mahse video assistant referee en dik a nih hnuah penalty an pek hi shoot a ni leh thung a, Chelsea tan hei hi a uiawm hle tura ngaih a ni. Hemi hnuai erawh goal dang a lu belh zui ta lova, Chelsea team hi a vanduai zawkah tangin mual neitu Bayern Munich hian goal thum goal khatin hnehna an chang a, point thum an hlawh chhuak. Tihian table thar berah Bayern hi khel khatah point thum nen pathumna an chho nghal a, a vanduai zawk Chelsea lam erawh point la hlawh chhuak loin 32na an chhuk thung. English Premier League club Liverpool lam pawh an chak hram a, an mikhual Atletico Madrid nen an inhneh tawk ngei dawn a ni. An mikhual Atletico Madrid nen an inhneh tawk ngei dawn nia a lan laiin goal thum goal hnin hnehna an chang. He inkhel tur hian boruak a siam ang reng khawp mai a, sawi tak angin inkhelh hma atangin boruak an nei hat a ni. Inkhelh bul an tan a, Liverpool hian inkhelh chhung zawngin goal shot tum 20 neiin Atletico la hian goal shot tum 10 an nei ve bawk a, inkhelh pumpui thlirah erawh Liverpool mual neitu an chung nung zawk kan ti thei ang. Anfield a inkhelh hmuhnawm takah goal kan hmu hma khawp mai a, minute li na lekah Mo Salah siam sak tha zet mai chu an defender Andrew Robertson chuan goal ah a chantir a. Atletico Madrid zawm mai tur anga an sawi hian a zawm tur anga an sawi tlap lakah goal a khung ta a ni. Hun tam pawh a liam lo, minute rukna Ryan Gravenberch pek tha zet chu Mohamed Salah chuan goal ah chantirin si hnih faiin Liverpool hian hma an hruai ta der a ni. Hemi hnu hian team pahnihte innawr tawn zak zakin goal kan hmuh belh mai lova, first half hun tawp hma hre tai rawh goal dang kan hmu leh ta. Atletico Madrid tan Raspadori siamsak tha zet chu Marcos Llorente chuan goal ah a chantir a, an si phurh rawn sut thenin boruak pawh a tang zui hle. Second half an tan a, Liverpool team tan minute 65 naah Szoboszlai chuan hun tha tak mai a nei a, amaherawh chu hei hi an hmang tangkai zo ta lo a ni. Minute 67 na hun tha nei zui hlehin Ekitike chuan a hun tha neih a hmang tangkai lo ve leh bawk. Hemi hnu hian Liverpool tan minute 72 na Ekitike siamsak atangin Florian Wirtz chuan hun tha a nei ve leh bawk a, ani pawh hian a hun tha neih a hmang tangkai ta chuang lo a ni. Minute 81 a inher chhuak a, Atletico Madrid in an si phurh sut zo ta nge nge hian Marcos Llorente chuan goal tha bik a rawn khung a, Liverpool tlar hnung tal buai nang chingin ani hian goal a khung a ni. An inhneh tawk ngei dawn niin a lang hman a, minute 90 na thlengin team pahnihte an la inhneh tawk a ni. Mahse, minute 92 naah hian Liverpool captain an defender Virgil van Dijk chuan Szoboszlai siamsak atangin goal a rawn khung a, Jan Oblak atan dan hman ngaihna a awm lo a ni. Tihian Liverpool hian goal thum goal hnin hnehna an chang nghal a, point thum hlu tak nen bul an tan ta a ni. Tihian table thar berah Liverpool hi point thum nen pasarihna an insuan chho nghal a, a vanduai zawk Atletico Madrid hi point la hlawh chhuak loin 28na an awm thung. He inelna champion lai Paris Saint-Germain point bul an tan tha khawp mai a, an mikhual Italian Serie A club Atalanta chu silifai ngawtin an lo sawp hrep mai. He inkhel ahin Paris Saint-Germain hian goal shot tum 22 an nei a, Atalanta hian goal shot tum sarih chauh nei thungin inkhel pumpui thlirah pawh ball possession ah Paris Saint-Germain an chungnung filawr laka in pass dik kawngah pawh inthlau hlein Paris Saint-Germain hian inkhelh an lo zirtir te pawh a ni ringawt mai. An kat tluan deuh thak a ni. Inkhelh bul an tana goal pawh kan hmu hma hle. Fabian Ruiz siamsak atangin an defender Marquinhos chuan hma an hruaina goal a rawn khung nghal a, goal a lut hma hle. Minute 39 na Achraf Hakimi siamsak atangin Georgian forward Kvaratskhelia chuan an goal hnihna a rawn khung leh a, Atalanta hian tih theih an nei lo a ni ber mai. Minute 44 na penalty an hlawh chhuak a, mahse Bradley Barcola chuan penalty hi a chhuih lut lo hlauh thung a ni. Atalanta team an van nei hle. Second half an tan a, an tan deuh chauh tiin Barcola siamsak atangin Nuno Mendes chuan an goal thumna a rawn khung leh nghal a, an tlar hnung lam thleng pawhin goal khung an thei hle. Hemi hnuah erawh goal dang kan hmuh belh mai lova, hun tawp rual deuh thaw minute 91 naah Goncalo Ramos chuan an goal lina a rawn khung leh a, harsa lutuk lo hian point thum an hlawh chhuak. Tihian he inelna champion lai Paris Saint-Germain hi table thar berah khel khatah point thum nen hmahruaitu an ni zui nghal a, Atalanta lam erawh khel khatah point la hlawh chhuak lovin a mawng ber 36 na an awm thung. Italian Serie A club tun season lama beisei phak lo em em mai. Inter Milan pawhin point thum an hlawh chhuak a, mual neitu Ajax chu si hnih faiin an hneh. He inkhelah hian Ajax hian an ngam lo ve hrim hrim a, goal shot kawngah pawh an inthlau hle. Inter Milan tan hian minute 42 na French forward Marcus Thuram chuan hma an hruaina goal a khung a, second half an tan chauh tihin Marcus Thuram hian goal a khung belh leh. Tihian Thuram a goal hnih khung hmang hian point thum an hlawh chhuak a, bul an tan tha hle. Table thar berah pawh point thum nen pangana an insuan chho va, Ajax lam hi point hlawh chhuak loin 34 na an awm thung. UEFA Champions League inkhel result lam chu kalsan ta ila, zalina UEFA Champions League khel tur lamah lut chho ve leh dawn ang aw. Zaninah UEFA Champions League league stage an match day pakhatna chu khelh zawh a ni dawn ta a, zan dar sawm leh minute sawmpanga inkhel pahnih thlir tur awm dawnin sawm leh chanveah hian Danish Super League champion lai Copenhagen leh Bundesliga club Erik ten Hag hma taka bantu Leverkusen te chu an inhmachhawn dawn a, Belgian club tha Club Brugge leh Ligue One club Monaco te an inhmachhawn bawk ang. Paul Pogba hmel te pawh kan hmu tawh mai thei a ni. Zanlai pelh dar 12 leh chanve ah inkhel hmuhnawm thlir tur a awm nual dawn a, 12 leh chanve ah hian English Premier League club Newcastle United chuan Spanish La Liga champion lai Barcelona chu an lo mikhual dawn a, team pahnih te inkhel tur hi a hmuhnawm phianin a rinawm. Anni bakah hian English Premier League club Manchester City chuan Italian Serie A champion lai Napoli an lo mikhual dawn bawk a, hei hi hmuhnawm hle tura ngaih a ni. City lam hi kan hriat ang khan tun dinhmunah Premier League-ah United hneh zo hlim an ni a, an phur vang lai tak a ni bawk. Boruak siam leh thei tur chu Napoli lam hi champion lai an nih piah lamah City lamina an chhuah tir tak Kevin De Bruyne khel mekna a ni a, KDB hi tun season-ah a che tha hle nghe nghe. City a hmachhawn tur hi a boruak a tang viau tura ngaih a ni. Heng ho bakah hian German Bundesliga tla Frankfurt chuan Turkish League champion lai Galatasaray an lo mikhual dawn a, Portuguese League champion lai Sporting Lisbon chuan Kairat chu an lo mikhual bawk ang. Inkhel result lam chu kalsan ta ila football thulengah lut chho dawn ang aw. Tun tum chu Paul Merson-a'n Ruben Amorim chungchang a sawi dan atangin bul tan dawn ta ila Paul Merson hian tun hnaiah Ruben Amorim hi a kap zauh zauh mai a. Tun hnai lawkah pawh khan Paul Merson hian Ruben Amorim hi Chelsea team enkawl tura a that a rin thu a sawi a, Chelsea team chu back three hmang thiam sa an nih avangin a insiam that thei mai a rin thu te pawh a lo sawi tawh a ni. Paul Merson chuan nizang khan thu thar rawn nei leh ta chatin Merson chuan tun dinhmunah Ruben Amorim hian tha angin inngai mah se United team hian an ban thuai ka ring a, he team chemistry kan lo hriat tawh thin te leh Amorim a kalphung te hi chu a inmil ve miah lo a ni. Chu mai piah lamah a tha lo a ni tih inhre reng chungin insiam that a tum chuang lo va, a tactic hman thin te hi a that thu a la sawi reng a ni. Hetiang a nih chuan tun atanga rei lo te Amorim hian ban a tawk thuaiin ka ring a, hming chhe takin he team hi a la chhuahsan ngei ang. Chutiang a duh lo a nih chuan tuna a tactic a hman thiam a tia a insawi a hman thiam miah si loh hi a thlak danglam a ngai a ni tiin Paul Merson chuan a sawi. Hemi chungchangah hian Wayne Rooney pawhin thu thar a rawn nei a, Ruben Amorim chungchang mai bakah Manchester United team tuna an dinhmun ni mekah a hriat te pawh a rawn sawi ve leh. Wayne Rooney chuan game khatah point khat pawh hlawh chhuak lo ang vel an ni mek a, hei hi United team kan hriat thin leh kan lo khelh tawh thin lai United ang kha an ni miah lo a ni. Tuna an chet dan te hi han en ta ila Amorim hianin eng emaw chu a tih a ngai dawn a ni. Tuna an form atang hian dik taka han sawi chuan Zep nei miah lovin sawi ta ila, United team hi top four pawh ni lovin top ten pawh a la ni chuang lo. Relegation hlauhawm zawkah an awm mek a, chu chu tuna United dinhmun hi a ni mek a ni. An kal dan hi a mumal lo em em a, tum leh han beisei em em pawh an nei lovin ka hria. An kal dan ang zelah an kal a nih chuan hmasawn tum lo team an ni dawn a, relegation hlauhawm khawpin an la awm tak takin ka ring tiin Wayne Rooney chuan Amorim a enkawl mek United team a hmuh dan hi a sawi. Paris Saint-Germain sporting director Luis Campos pawhin thu thar a rawn nei a, Ballon d'Or sem chhuah mai tur chungchangah a ngaihdan rawn sawiin Ballon d'Or chu Dembele dawn ngei tur a nih thu a sawi a, Tunah Lamine Yamal leh midangte an sawi thin chu thil fair lo tak a nih thu a sawi. Campos chuan tun dinhmunah hian Ousmane Dembele che dan ang hian hei ai chhe hret pawh ni ta se, Ronaldo emaw Messi te hian season tawp han khar ta se, Ballon d'Or dawng tur hi midang kan sawi ri miah lo ang a. dawng tur chu a chiang kan ti tawh mai ang. Amaherawhchu, Dembele a nih tak avanga a dawng lovang. Midangin dawn an phu kan han tih ang chi te hi chu inthliarna lian tak a ni. Thil fel lo chu hetah hian a awm ngei bawk. Ousmane Dembele hi a dawng tur dik tak chu a ni a, season liam ta a thil tih te inhre vek a ni. Messi leh Ronaldo te khatiang khan che ta se, midang hi kan sawi ri miah lovang tiin Campos chuan a sawi. Manchester United TV lamin Wes Brown an kawmna pawh a rawn chhuak leh ta a, Wes Brown chuan Alejandro Garnacho-a'n Chelsea a zawm chu a tih tur dik tak a nih thu a sawi. Wes Brown chuan Alejandro Garnacho hi player theihna sang tak nei a ni a, Argentina pawh World Cup nomawi chawipui thei tur zingah a tel vein ka hre bawk. United team ina an chher chhuah zingah A tha ber ni thei turin hun tha a nei a, United team-ah erawh awm zui zel se chuan sawi zui hlawh lovin a tham ral mai dawn a ni. Chutah chuan ani hian thutlukna dik tak a siam a, Chelsea team-ah tha zawk ni duhin a lut a, hei hi kei chuan ka pawmpui thlap a ni. Ani hi tha tak leh chak zawkin a rawn kir turah ka ngai a, Chelsea team tana mi tangkai a nih ngei pawh ka ring bawk. United team khan a thatna chu an hmu lo mai nia ka ngai a, Chelsea team ah chuan hruaitu tha leh mi tha tak tak an awm mek a, chung ho karah chuan Garnacho hi a rawn tho chhuak ngei ang tiin a sawi. Thierry Henry point thu thar a rawn nei a, Arsenal legend chuan Arsenal team a hmuh dan a sawi. Henry chuan tun dinhmunah Arsenal aia squad chhah zawk leh Tha zawk tia sawi tur inhriat chuan han sawi ta ula, inhriat bik ka ring chuang lo a ni. Chuvangin tun season kal mekah hian Arsenal hian trophy engemaw tal chu an chawi ngei ngei a ngai dawn a, chu chu an tih ngei ka rin bakah an tih theih pawh ka ring a ni. Trophy an chawi loh chuan chhuan lam tur thil dang engmah an nei tawh lo a ni. Mikel Arteta hi ka sawi tawh ang khanin coach tha leh ropui tak a ni a, Arsenal team a rawn din thar dan pawh hi a pui hle. Amaherawh chu trophy a chawi thei lo lai hi buaina chu a nei a, tun dinhmunah erawh chhuan lam tur a nei tawh lo va, trophy an chawi ngei ngei a ngai tiin a sawi. Arsenal team a chhuahsan hnuah Villarreal pan ta Thomas Partey pawhin nizang khan thu lawmawm tak hriat tur a nei ta a, pawngsual thubuai eng emaw zata thiam loh chantir ni mai thei dinhmun a ding mek hi Thiam chantir a nih tak thu nizang khan puan a ni. Thomas Partey hi kan hriat ang khan tun hnaiah hmeichhia engemaw zat a pawngsual leh zahmawh rawng kaiin a khawi niin an sawi a, hemi chungchang avang hian lungin te pawh a tang ve ren rawn a, bail chhuah te pawh a ni nghial a nih kha. Hetih chung hian Villarreal tan a khel a, he team hian hun tha pe duhin an seng lut ta a nih kha an ti fuh ta hle mai. Partey-a hi Southwark Crown Court lam chuan nizang khan a thubuai chungchang hi an ngaihtuah a, Thomas Partey hian thiam lohna a neih loh thu leh mipat hmeichhiatna hmansual kawngah thiam chantir a nih thu an puang ta a ni. Sap ram hmeichhia kan han tih thenkhat te hi an duh reng a, mipat hmeichhiatna an hmanpui pawh hi sum an nei tih hre ranin Pawngsual thubuai case te pawh an lo siam thin a, amaherawh chu an ni ram nge nge finfiahna tha tak a awm lem lo va, dawta an puh tih chiang takin an chhui chhuak bawk a, Partey pawh hian thiam a chang zui ta a ni. Jose Mourinho pawhin club thar enkawl tur a nei hnai ta a, Pu Fabrizio Romano-a'n a rawn tarlan danin an ram club Benfica chu a inkawl dawn a ni. Benfica leh Mourinho te hian inbiakna an kalpui mek a, tun atanga rei lo teah an seng luh thu an puang ang. Benfica hi UEFA Champions League-a Qarabag an hneh loh hnu khan an team enkawl mektu Bruno Lage chu an ban a, tun dinhmunah club enkawltu coach nei lovin an awm mek a ni. Chumi tan chuan Jose Mourinho hi an seng lut dawn a, tun atanga rei lo teah hian an seng luh thu an puang ang. Mourinho hian kum 2000 kum khan Benfica hi a lo enkawl ve zeuh tawh bawk. Real Madrid defender Trent Alexander-Arnold pawh chhiatna in a tlak buak chho deuh malh malh mai a, khelhna hmun a chan tam loh vanga buaina a tawh hnuin UEFA Champions League-ah bul a tan a, mahse minute lihna lekah hliam vangin lak chhuah a ni. Hemi chungchangah hian nizang khan thu thar a rawn awm a, Trent Alexander-Arnold hi a tlem berah kar ruk atanga kar riat vel a chawlh a ngaih tur thu puan a ni a, a tlem berah thla hnih leh chanve vel chu a chawlh a ngai dawn a ni. Hetiang a nih takah chuan English defender Liverpool chhuahsana Real Madrid pan ta Trent Alexander-Arnold hi Real Madrid in Espanyol, Levante, Atletico Madrid, Kairat, Villarreal, Getafe, Juventus mai bakah Barcelona leh Valencia leh Liverpool te an hmachhawn hunah pawh a inlan thei dawn lo a ni. Paul Scholes pawh United team in Lamens an seng luh chungchangah a la lawm thei lo niin a lang a, nizan lamah khan thu thar rawn nei leh ta nge ngeiin Paul Scholes chuan, Ka lo sawi tawh ang chiah khan he team hian thil an ti fuh lo hul hual a ni. Pau million 80 point pahnihin Lamens an seng lut a, hemi chungchang hi ka thian hnai vai tak ten min zo ka chhanna chu ani hi top goalkeeper a ni lova, goalkeeper tha tia sawi tur a la ni miah lo a ni. United team khan Paris atangin Donnarumma an seng lut thei a, chu chu an ti duh lova, goalkeeper hriat chian mang loh Lamens an seng lut a ni. Hei hi United team thil tih sual lian tak chu a ni a, Goalkeeper tha tia kan sawi tur ni miah lo an seng lut a, an la chhawr ngam lo zui. Hei hi thil fel lo tak a ni tiin Scholes chuan a sawi. Kylian Mbappe point thu thar a rawn nei a, Ballon d'Or mimal chawimawina ai chuan team hlawhtlinna a ngaih pawimawh hmasak rih thu a sawi. Mbappe hi Ballon d'Or i dawng angem tiin zawhna zawh a ni a, Kylian Mbappe chuan, Ballon d'Or dawn hi chu tun dinhmunah ka ngaihtuah lem lo va, ka thil tum ber chu a hmasa berah chuan team trophy chawipui a ni a, chumi dawhah chuan ka teammate te tana thil tha tih leh trophy engemaw zat chawipui hi ka thil tum chu a ni. Chu chu ka thil tum hmasa leh ka tih tum pawh a ni bawk. Tun dinhmunah erawh Ousmane Dembele hian dawng se ka duh a, chumi chu ka hlimna ber tur a ni ngei ang. Ani hian a dawng lo nih chuan thil dik tawk lo a awm ngei dawn a, a dawng ngei ang tih hi chiang takin ka sawi ngam tiin a sawi zui bawk. Real Madrid lamin hralh an phal mai thei ang a thawm leng mek. Eduardo Camavinga pawhin thu thar a rawn nei a, Camavinga hi Chelsea lam chuan seng luh an hreh loh thu puangin nipui transfer kawngka lo inhawn leh veleh Chelsea lam hian seng luh an tum dawn a ni. Camavinga manah hian Chelsea lam hian pound million 52 chu thehchhuah an tum niin a lang a, Real Madrid lam erawhin hetiang zat lek hi chu an pawm loh tur thu an sawi tawh a ni. Amaherawh chu Chelsea lam hian sum thehchhuah an thiam ang reng khawp mai a, Camavinga hi an seng luh thut pawhin thil mak a nih lo tur a ngaih a ni. Chutih rualin nipui transfer kawngka lo inhawn leh daih tur a ni a, tun dinhmunah Chelsea lam hian mimal inremna neihpui an lo tum phawt dawn a ni. Manchester United team coach hna lo chelh tawh Rene point thu thar a rawn nei a, nizan lamah khan Messi leh Ronaldo danglamna an zawhna chu a rawn chhang. Rene chuan, Mi tam takin Ronaldo leh Messi an khai khin thin a, kei chuan anni pahnih hi an intluk tlang chiah ka ngai a ni. Physical kan tih, thaneih kan han tih ang chi te, Field chhunga team tana an tangkai dan te han en chuanin anni hi an intluk tlang chiah a ni. Chu bakah chuan kum 35 chung lam ve ve an ni tawh a, tun thlenga tha taka team tana an la inlan thei hi an danglam lohna chu a ni a, anni pahnih hian danglamna bik an nei lova, player tha, engtik lai pawh player tha te kan hriat reng an ni tawh dawn a, greatest of all time tia sawi pawh an ni reng tawh ang tiin a sawi. David Beckham pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta zuk mai a, kumin UEFA Champions League-a champion tura a rin te a rawn sawi ve leh ta. David Beckham chuan, Kuminah hian champion tura ka rin chu Real Madrid team tho hi an ni a, anni hi chu UEFA Champions League-ah chuan dah hniam theih an ni miah lo a ni. Chumi piah lamah chuan Paris Saint-Germain lam pawh hi an champion theih ka ring a, Anni pawh team tha leh ngelnghet tak an ni a, he inelna champion lai an nih piah lamah inrintawkna lian tak an nei a, Luis Enrique hnuaiah champion tura rinkai an ni leh mek bawk. Chutih rualin mi tam takin a champion tura an rin an sawi. Arsenal leh Liverpool te erawh kei chuan an champion ka ring lova, sang tak chu an thleng ngei ang a. champion tur emah chuan ka dah lo ve, tiin a sawi thung. Arsenal lam pawhin nizang khan thuthar an rawn nei ve leh ta a, Sevilla train Lucien Agoume chu sengluh an tum thu puangin ani hi Brighton team in sengluh tum ve mek mah se Arsenal team hian hmakhalh ngei an tum thu an sawi. Hemi chungchang hi Court of Side chuan nizang khan an tarlang a, Arsenal team hian ani hi an la sengluh theih ngei ngei te pawh a rinawm. Manchester United lam pawhin thu thar an nei a, nipui transfer kawngka emaw thlasik transfer kawngka lo inhawng tura Dusan Vlahovic chu sengluh an tum leh mai theih thu an sawi a, nipui transfer kawngka a inhawn laia sengluh theih an sengluh tak loh tun hnaia rawn che tha leh ta em em mai hi United lam hian an melh tai chho leh tan ta a ang hle. Benjamin Sesko an kawl mek a, heti chung hian Vlahovic hi sengluh an hreh lo tin a nih chu. Awle hati chin ha tun tum atan ni ta mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut chak zel a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah te pawh han tan min han lakpui leh ta zel ula, thu ngaihnawm tak te nen pawh kan inhmu chho chhunzawm leh zel dawn nia.